February ni som pathum ngai tuana te siam that atobera chuan u nau te u adika piang te azauma piang te afela piang te athiang hlima piang te aduma piang te athang moya piang te thatna renga oma fakna renga om phut chuan chung ngai tuar u Philippi bungli changriat kan ril rupuan vente soi ching turle ril rufim in ringa chongchai mi ni turin ahu haule mi mal tak point ti tur kan nei cheu ril ru hi ngai tuana thiang lim ti chak thei tur thupuya a chen ring theinan thunun thatlat tur ani chalai te hian ngai tua le chin than dikte an nei nge theinan bulchan ma tur ani thil risel ngai tua thin tura ril ru te thunun thatlatin swal lam ngai tuana lama a chen kan phal tur ani lo sam phwa tu chuan war takin olel pa ka chakna le min tlan tu kaka thu chuak ti le ka thinlunga ngai tuana te hi imit hmuwa lomtlak takin omro se ti na soi pathianin atharau thianglim zara thinlunga thoin chu mishingin alo troi om thaturani ngai tuana te chu thunun that khwa khira ril ruti chaklo le ti bollo thei thil te lama pentir lo turani kan ka thu chuak te hi van lampum tak chian kom te ta na changkai ani theinan ngai tuana chu thiang hlim ni in thinlunga swang to te po thiang hlim ani turani Christian Pharisai te hena he ti hian a soi rul tha te u nangnin swal reng chungin engtin nge thu tha in soi theyang thinlunga khatliam chuka in a soi thina sin mi tha chuan a ro bom tha ta thil tha te a the chuak thina mi swal chuan a ro bom chhia ta thil chhia te a the chuak thin ka shila cheu mi ten thu loi lo an soi piang chu thu chu ro rel nia chuan an soi fia ala chulang I thu chuan thiam a chanti rang chia I thu vek chuan thiam lo a chantir bok don che sin ti in tlang chunga thu soya khan Christian a zirtir te hena pathian dan zirtir na hong thui tak dei te chu a shila a thu soi ngai thatu te hena ataka swal hlen chwa ani ma in thinlung lama ngai to na swal alo ma chachin ti in a zirtira chu wangin keini hian kan ngai to na te chu thununin pathian dan hnuaya kan tulu zok turani